sam lu khaya ai ot chia ei zong thin te chuan chak ai ti hian kan ai o ta tla te kan ai o ta tla chak ai te ti hian anu pain chuan ti hian kan chhuah mai zela a chan chu kan ei zon na chak ai ti hi are mai lo na tura polina dan kan siam ni a te po hi lian thaber ber ro khop mai a maro chu kan chhuah mai do ni hian no pa ya hian i ka hian lai hian kan chuanga chuan adu na lam lama akal mai do ni ti khan pakhat chu kan chhuah ta kha so kal phei ngala ta hian pakhat ala oma pakhat hi kan la lenga hei po hi no pai bok ani a hei no pa ya pai pui kan chhuah ve le mai do ni ti khan kan chhuah an du lam la thang kal ta ti khan kan chakai chhuah kha ti khan du la wak bo ve mai thin ni so ta som kala tu ka so ti so wak ru ta mai thin ni hian kan tia wang hian kan ai ot ata tu to ki chu pathian ni min la pe ve zel ni te pon kan hria a hatia ti hi kum sang hi pasari vel de rang kan ti to kha ni a henga wang te hi ani ang chakai nim sang hian man tu kan la nei